Tun truma chuan tuiluan kora thil danglam tak tak an hmuh chhuah te kan tarang ve le dawn ani kumsan hi som bakua khan kumsom pahnia upa hena sailor chuan azo te bo chu Mississippi a an inbul vela chuan azonga zo te nei tu te chuan achang chuan zon hmu an har thin zia chu an hre thin azo te bo ringot point ati hlau thon to nak lain hanei chuan thil dang a aya lom zok chu atong ta anin pon lama tuilon kor chu endik na a han nei chuan mit rong eng pulamen alo mel reng ti chu amuta nima sela hei hi azo te bo nilovin ole zok alo ni ti chuan hanei hian engnung chang nge ni ti chu hria hin man ho takin anin lampan chuan atlan let ngala arak na sa hle bok a tre thom chu an thenom te chuan hria hin rang takin an lo tlan chuk vele ngala engthil nge thleng ti hre turin man ho takin thu nei tu te chu an be pop ngala reilo te hnuwa animal control workers te chu lo thlengin tuilon kora tang chuan ole hi an la chuak ta ane alan danin he ole hi ala puitling chi alova chuti rualin ala om to hle thung ole he tianga tuilon kora om thei hi thil oi om lo tak zok ane kumsan hi som pathum khan tui chelon kong Perry County mi chu na thok tu ten an difaya heti hun chi hian an ma ni thong tu thil mum thira siam chu an huta a eng thil nge ani chu atira an shemai big lo thil trop bollo kai zong zong chu tui mang chuan an tlen faya eng thil chi nge ani chu hriat an tum ani ti chuan he thil mum hi civil war laya lai pui mo ni ti an hriatin na thok tu te chu abara khai hle he lai pui mu hi umza somnga aral nuwa chau mu chua ania chu mai ni lovin tui chelon khom na hetiang lai pui mu la himpial hi mu anim be sei lo shim shim ane vo in thleng hian engtin nge he lai pui mu hi tui chelon konga hian om top dan chu soifian na ala om theilo kumsan hi som pariat khan jinwa China tol chung mi de chuan thil mu chua danglam tak an nei thu nei tu te chuan history siamin nau te piang hlim chu apartment tui chelon na pai pa chuan an chan chua he nau te hi darkar rei vak lawa upa ania alai shui tak ngel po ala om ani rescue team te chuan film khur takin pipe chu an tana nau te ti na theilo dan tur berin achan chu pipe diameter inches thum chawa zaw ani wang ani nau te lu tuam tu pipe an zai lai phe chuan an film khur angai le zual he thil then mani chi hian apartment lu tu chuan apartment nei tu pa chu bepopin thom danglam tak pai patanga lo chuak chungchang chu ashila alan danin a bepop tu hi naute nu hi ane naute nu hian asoi danin ti pal thil thuin ekina chuan naute chu anei thuta ti chuan tuin alfa zui vele ngal bok nen nimasela mitam tak chuan an ring hel thong naute hi pai patanga lak chua ani vele naute hi damdo ina shoi ngal ania enkol zui ngal ani vane thak takin naute hi adam chuak le hlawa thu nei tu ta chuan naute nu chu an chui zui ngal ani gold tam tak hi Swiss bank a ringot lo Swiss tui chelon khom na po azon mu thei ti hi ilo shave to em scientist ta chuan an soidanin dollar makta doi khat le point rate man gold chu kumtinin Swiss tui chelon khom na hian aum thin thu an soi thil dik tak po anima na mi pakhat bollo chu midang tan ro ani vele zel thin hemi bi ka hi chuan an rampum bollo chu alandanin ro tak tak ani thum ama ero chu Swiss tui chelon khom na ver ero atangkai lem lo gold te tak te chu Switzerland tuilon khom na hian auma nimasela tui chia thlifim tur ero chuan thei top ichu ve nge anga yang heng gold sin le te tak te hi gold refining industry atanga local ani gold baka hian silver le metal wang tak tak te chu
mu thin ani bok tuna chuan zo na han siam ta ila heng nom nok le tui chia zong zong te ti faina le thlit fim na te hi nei ta la he gol zon na hi ithok ve du angem komen lama milo shetir ve do nia Sazu chuk chu le rul hut ang chi te chu tui chilon khom na nung cha mu thin tlang lon tak ane an chu danin Sazu makta dui khat le point ruk chu Khawvel puma tui chilon khom na chuan an cheng ane nimasela Mexico wa hetiang khopalian Sazu ero hi chu mundanga an lam hungai lo shim Sazu hlau mi ini chuan he thil mu chu hian mangchia ane tir nge yang che kumsang hi somni khan Mexico khupui hnuaya tui chelon khom na chu na thok tu ten an difaya savom tiat zet Sazu chu tui chelon khom na anan mu chuan an hlau hle ane he Sazu hi mishing puitling to ayin alien zoka mi engamoza tin an po chua angai pha he Sazu len zia hi hanen te le na thok tu te chuan he Sazu wa bolho kai te chu antifai ta a ti chuan an hnuwa lautur mani lo ti chu an he chuak ta atopa savom tiat zedalian Sazu hi atak tak ani lo ti chu an he chuak ta a thlipui na tak thokin mi tu emo ina tangin a chem son ani ti chu an reta ane atopa he Sazu nei tu hi a hlim ma a chan chu he Sazu lian tak hian na thok tu te zong zong chu a ti hlau thon wang ane Sazu lian tak mutant Sazu chu atak taka muanga anin ngai wang ane kumsan hi som khan Canadian na thok tu ten Edmonton tui chelon khom na an ver lain dinosaur lian tak fossil an mu chuak na thok tu te chuan man mo takin thu nei tu te chu an be pop ngal ane Alberta Canada a dinosaur ru tam tak an mu chuak to chungin mi tu man adot le chu mishing thli luan khom na an muang ti an ring phak lo Thil mak le deuh chu heng ru te hi dinosaur kan lo mel thria to thin pahnih te ru niin kummak te duai somsari liam ta mi to kha ane an ru mu chu hi Tyrannosaur Albertosaurus tia kan hriat tlang lon le Hadrosaur Montesaurus tia kan hriat thin dinosaur te ru ane heng tui luan khom na dinosaur fossil han mu chu thil ro pui le dang dai tak chu ane ole tuntu matan chuan khati zong khani ye tuilon kora thil sang sang an mu chu kan han daran tak te khan eng khange danglam berai shet vele comment nalama milo shetir ve donia